Davida leh Solomona pa fa ngaihsan awm loh. Bible-a hming lar pawl kan inngaihsan siak Davida leh a fapa Solomona te hian chanchin an ngah hle a. Bible-a chanchin ngah ber pawl an ni a. An chanchin pawh he channel-ah ngei hian eng emaw zat kan sawi ve tawh a, kan tarlang ve tawh a nih kha. Kan sawi tam ber pawl chu an ropui zia leh an thil tih that te a ni a. Mahse tun tumah chuan mihring ve tho an nih zia kan sawi dawn a ni. Kan sawi thin, kan sawi nawn leh ang. Bible-ah hian Pathian mi ropuite chanchin hi a tlangpui chauh zel tarlan a ni a. An thil tih ropui lam hi Bible hi chuan a hrut tlangpui a. An tihsual lam erawh a tarlang a nih pawn a tawpa entir nei tha tak tur a nih lem loh chuan a tarlang lo thin a, a hel hram hram thin a ni. Mahse keini chuan chumi lo lam chu kan tarlang thung dawn a ni. Davida chu lal a nih bakah hla phuah thiam a ni bawk a, a zai pawh a zai thiam hle. Isua pian hma kum 1040 vel a piang a ni a. Israel te chunga a rorel hun lai vel hi Isua pian hma BC 1010 atanga zakua 70 bawr vel nia ngaih a ni. Sam bu-a a hla phuah te en hian zai ngaina tak a ni tih a lang a. Lal a nih hnuah indo mi a ni a, indo pawh a thiam hle a nih a rinawm. Tin, a hmel pawh a chhe lo hle a nih a rinawm a. Tunlai tawng takin a lak riau a. A hun laia nula te chuan an ngaihzawn rawn viau pawh a ni maithei bawk, kan hre lo le. Hmanlai chuan mi nupui pasal an nei hma a, an nula tlangval tha hman lo a ni ber mai. Hmanlai Juda te chuan kum 13 tling chin chu nupui pasal nei theiah an ngai tawh a, an inneihtir zung zung mai a ni. Chuvangin tunlai ang hian nula leh tlangval han tih tur pawh an awm tha thum hman neuh lo a, Davida pawh kha a ler hma viau niin a lang tlat a ni. Tunlai khawvel anga nula tlangval kum 30 rual vel tei suau suau ang hi an ni ve lo a, an tleirawl chhuak dek dek a, nupui pasal an nei zung zung mai a ni. Zirna lama intlansiakna a la awm miau lo vangin a awm viau bawk a ni. Davida chu unau mipa hlir pariat zinga a naupang ber a ni a. A pa chu Jesaia a ni a, Bible hian a nu chanchin a sawi lo hle a. Talmud lam erawh chuan Davida nu chu Adeli fanu, Nitzevet niin an sawi a ni. Talmud chu Juda ho lehkhabu ngaihsan a ni a, an Bible tiin sawi ve ila a sual tam lo ang. Davida chu a tleirawl lai atanga Pathian ṭih mi, nu leh pa thuawi thei tak a ni a. Josefa ang deuh khan a unau dangte aiin a pa pawh khan a duhsak deuh bik emaw chu aw a tih theih a ni. Chu chu duhsak tlak a fel vang pawh a ni thei. Tleirawl sual a nei lo niin a lang. Davida chungchangah hian Bible pawn lamah titi a tam viau em ka hre lo a. Bawmak thuah chuan khatia Samuela'n lal ni tura hriak a thih khan a hriak chu lunghlu leh lungman tamah a chang ta a ni an ti. Bethsebi nena an chet sual kha ui ren a nih pawhin an sawi lo leh zel a. Khang hun laia sipaite khan indona an kal dawnin nupui mak an ching a. Chuvangin Bethsebi pawh hi a pasal khan ama ngeiin an ring a. A bula Uria a mut duh lohna chhan pawh kha a mak tawh vang a ni an ti a ni. Tin, Urian lal thupek kala a nupui bula a mu duh lo pawh kha a hun laia lal ho thuneihna san zia ngaihtuah chuan hrem tlak a ni hrim hrim bawk an ti a ni. Mahse hengte hi chu awih tawk neih tur a ni a, a ngaihnawm ve hrim hrim tih bak chu thu taka lak vak tham a ni lem lo thung a ni. Tin, Davida ram kha zim te niin sawi a awm a, Jordan lui ral chhak lam atanga Mediterranean tuipui thlengin a huam a, ram zau taka sawi tur chu a ni lo, mihring pawh an tam lutuk lovang. Davida khan lal a han nih khan lal dan a thiam lo khawp mai a, Beram vengtu atanga lal thutthleng han luah thut kha a ni a, thiam ngaihna zawng a awm lo reng a ni. A ram mite a enkawl tha tawk lo a, a lalna chu ama tisa duhzawng tih puitlin nan a hmang a, nupui nalh deuh deuh a nei ringawt mai a ni. Hmanlai lalte kha chuan dan siamtu sap tawnga legislator nih leh roreltu judicial nih leh a kengkawhtu executive nih an kawp a, A nih dan tur ang taka heng thuneihna pathum kengkawh tur hi chuan an hahin an buai hle ang tih kha a hriat theih a ni. Chuvangin an nupui fanaute kha an ngaihsak tha hman lo a. Lal fate khan an pa lal ber chu an nel tak tak ngai lo va. Nel taka pa fa inkawmna hun an nei lo a ni ber a. Chu bakah nupui tam tak an nei a, chung an nupuite lakah chuan fa an neih diah duh a. An ngaihsak seng lo ang tih kha a rin theih a ni. Tin, an nupuite kha an in itsik ṭham vek a. An fa bikte zinga tu emaw ber kha lal aiawhtu tur lal ni se tih kha an duh ṭheuh avangin an in er nasa hle nia sawi ṭhin a ni. A ṭhente phei chuan lal fa dangte kha tura hraihlum phiar pawh an pawisa lo nia sawi a awm ṭhin a ni. Thil dik ni thei te pawn a lang. A fapa Solomona chu a ui rena Bethsebi nena an fa a ni a. Tlangval fel tak leh fing tak a nih a rinawm. Bible-a kan hmuh angin Pathianin mal a sawm a. Davida chuan fapa dang pawh a nei nual a. Mahse, heng a fapa te hi nu hran, in er tak tak leh a ruka in it sik tha mai fate an ni a. An inkawm ngaih lo tawp ang tih a rin theih a ni. Davida lah chuan a inchhung chu a enkawl fel lo hle mai a. A fapa te chu a thunun lo a, thunun pawh tum se amah chu entawn tlakin a khawsa vak bik lo a. Chuvang chuan a fate leh a nupui te chuan a ruk takin an ngaisang lo niin a lang. A inchhung a enkawl that lo avanga a fapa Absalom-a pawh kha a pa laka hel a ni ti ila kan dawt amin a rinawm lo a ni. Tin, Davida chuan a lalna chu Israel mipuite rawngbâwl nân leh hnathawh nân hmang loin, amah leh a chhûngte nêna intih ropui nân a hmang a. Chhiah a rit a, mipui an re thei hle a. Ani lah chu lal inah duh duh eiin a nupuite nên nuam an tawl a. Mipui phur a rit a, lal rawngbâwl chu hreawm an ti hle ang tih hai rual a ni lo a ni. A mite khân Lal Davida chu an ning hle ang tih a rinawm a. Tunlai anga chanchinbu zalenna leh freedom of speech te chu awm ve se an sawisel nasa in an hel hialin a rinawm a ni. Mipui tana hna a thawh tur sawi tur a vang ang reng hle a, sawi tur awm lo tawp chu a ni bik hauh lo. Mahse mipui tana thil tha a thawh sawi tur awm si loin Uria nupui a ui re a, a fapa Absalom-a a hel thu leh a tlanchhiat thu te chhiarpui a neih avanga mipuiin an tawrhna te chu a lar hle a ni. Solomon-a phei kha chu a tir lama a fel hmel ang kha a ni ta hauh lo a, nupui ze sarih leh hmei za thum man han nei ringawt pawh khan a mite a hmangaih tawk loh zia leh ama hma chauh a sial zia a ti lang chiang hle a ni. Bible, Lalte pakhatna bunga chang 13 chuan, Tin, Lal Solomon-a chuan Israel ho zawng zawng zinga mi hnathawka rawih luih pawl a siam a. Rawih luih pawl chu mi 3000 an ni tih kan hmu a, mi 3000 chu tam tak an ni. A rawih luih pawl zinga mi hi kan ni ang a, nupui fanau te pawh thlahlel hlei thei loin lal rawngbâwl turin kan chhuak fo mai ang tih kha hlauhawm tak a ni. Han ngaihtuah ve chhin mah teh, a rapthlak riau asin. British in Mizoram an awp lai khan phut luih hnatlang kuli tih kha a tam hle mai a. A hun laia kuli chhuak thin te chuan an inawmzia leh a hrehawmzia an hrilh fak a ni. Khang kului te kha chu Solomon-a hun laia rawih luih pawl hnathawktute ai chuan an la nuam sa fe awm e. Heng rawih luih pawl te a chhawr dan hi tunlai human rights tih te nen chuan inhlat tak a ni a. Chu mai a la ni lo a, nupui ze sarih a neih te bakah mikhual a nei zing si a, an tuk khat ei ringawt pawh kha a hau tak hle ang. Chung zawng zawng chu a thlawnin Israel hnam hrang hrang te chuan an pe a, an chawm a, a inchhawkin ei tur an ngaihtuah sak a, an tih that duh loh emaw, a lungawina khawp an tlin loh chuan a vo khur khur emaw a ni awm si a, hlau chung chung ning bawk siin an chawm hlawm deuh tawp a ni ringawt mai a ni. Engmah an sawi ngam si lo a, tunlai kan ram hruaitute hian ti ve dawn se, kan han duh loh dan tur chu sawiin a siak lo a ni. Kum zabi 21 na tir lama ram hrehawm ber leh zalen lo ber tia an sawi, North Korea ram hruaitu Kim Jong Second-a te pa fa ho leh Solomon-a hi an inang fu in a rinawm hial a ni. Solomon-a'n a mite a tihhrawmzia chu a thih hnua a aiawhtu Rehoboam-a hnena Israel mite thusawi atang hian a chiang khawp mai. Jeroboam-a leh Israel pungkhawm ho zawng zawng chu an lo kal a. Rehoboam-a hnenah chuan, I pa khan kan nghawngkawl a ti rit em em thin a, chuvangin i pa min chhawr rimna leh a nghawngkawl rit tak kan chunga a nghah hi min tihzan sak la, tichuan i rawn kan bawl ange tiin an sawi a ni. He thu hi Lalte pakhatna bung 12 chang thum atanga chang ngaah kan hmu a ni. Hei hian Solomona hun laia Israel fate retheihzia leh an lal an ninzia a tilang chiang hle a ni. Tin, Bible hian Solomona hosakzia, tangkarua leh rangkachak a ngahzia a sawi nasa hle a. Tangkarua te pawh kha khawlaiah a let vel mai mai niin sawi a ni a. Mahse, tunlai tawng takin Israel mipuite tana development hna a thawhawm reng reng kha sawi a awm lo a. A hosakna leh a finna nia an sawi te chu amah intih ropui nan leh a mite tihduhdah nan a hmang mai mai a ni. Bible Lalte pakhatna bung sawmah chuan ti hian Solomon-a hausak zia a inziak a. Solomon-a hnena kum khat chhunga rangkachak lut rih lam chu sumdawngtute laka lut leh thil zuar ho te, mi inawmpawlh ho lal zawng zawng te, lal ram awptute laka lut te chhiar loin rangkachak talent 666 buk a ni a. Tin, Lal Solomon-a chuan rangkachak den phekin phaw lian 200 a siam a. Phaw pakhatah rangkachak sekel 600 a duh a. Tin, rangkachak den phekin phaw 300 a siam a, phaw pakhatah rangkachak mane thum a duh a. Chung chu Lal chuan Lebanon ngawpui inah a dah a, tih leh a dang tam tak a la inziak a, kan sawi vek lo ang. Tunlai hian khawvel ralthuam lama intlansiakna a nasa hlein kan sawi a, a dik viau reng a ni. Kan ram India ngei pawh hi indothlawhna tha mi Rafale eng emaw zat nei thartu a ni a. Mahse tunlai hian Lal Solomona ang em em a ram venhimna lama mahni phu tawk aia inhmang nasa kha an awm vak lo ang tih theih a ni a. Rangkachak phaw a ngahzia em em te hi thil tul teh vak a ni lo niin a lang. A mite an rethei a an harsat em em laiin tul miah loah rangkachakin phaw a lo siam a. Sakawr chung chuang mi singkhat sang hnih zet a neih te hi a ram hausakna eireltu an va ni chiang dawn em? Sakawr in sing li a nei a, a enkawl hau tak tur zia te leh development sum a heh tur zia hi ngaihtuah chian chuan a rapthlak ang reng hle a ni. An ram hausakna za zela engzat nge ram rian him nan a hman ang a, za zela engzat nge mipui changkan nan leh hmasawn nan a hman ang? A finna leh a hausakna te chu mite tih nawmsak nan leh hmasawn nan hmang loin lal ina nuam tawl nan a hmang mai mai tih hi rin ve theih tak a ni. Mikhual hau tak zet mai Seba lalnu pawh kum khat zet a lo mikhual a. Sorkar sum mipui chhiah tlingkhawm atanga a chawm tur mikhual kum khat zet a nei pawh hi Assembly House-a au chhuahpui chak awm tham tak a ni. Solomon-a hun laia Israel fate ai khan tunlai khawvelah hian kan hausak phu tawkah ram venhim nan sum kan hmang tlem fe tih hi a lang reng mai a. Entirna han sawi ta ila, Israel chuan a kum khat thawh chhuah za zela 6.5 chauh ram venhim nan a hmang a, chu chu a hmang tam pawl a ni. A pawisa faia a hmang tam ber USA in kum khat a thawh chhuah za zela 4.7 chauh a hmang bawk a, India in za zela 2.7 a hmang bawk a ni. Tunlai khawvel ram hrang hrangin kan hausak dan phu tawka ram venhimna lama kan insian tlem zia chu a lang reng mai a. Sipai pawh hi kan ngah vak lo. Mahni ram hausakna phu tawk aia sipai ngah lawr lak, North Korea ramah khian mihring 25 zelah sipai pakhat awm ang an ni a. Chu chu Solomona te hun lai ral an beih nena khaikhin chuan a tlem khawp mai. China khawvel mihring tam berna ram khian sipai mak ta duai khat vel an nei a, mihring sangkhat zathumah sipai pakhat awm ang vel chauh an ni. India ram pawh chutiang zat vel tho chu a ni awm e. Tunlai khawvelah chuan Africa khawmualpui hmar lam, Red Sea tuipui kama awm ram te reuh te, Eritrea sorkar khu mahni phu tawka ralthuam tuak nasa ber an ni a, a ram thawh chhuah za zela 36.4 zet a hmang a ni. Rangkachak phaw han siam teuh ringawt te hi enge sawngsawhlutna awm ang aw tih te hi rilruin a chhui ve vang vang a ni. Tin, Solomon-a khan thatchhia a ngaithei lo hle niin a lang a. Bible thufingte bungruk chang rukah nang that che pa fanghmir hnenah kal la, an awm dan hi en rawh, i fin phah mial mahna tiin a hau a ni. Mi retheite chu an that chhiat vanga retheiah a puh deuh tlat bawk niin a lang a. Mahse ani thung chuan rethei awmzia reng reng a hre si lo. Lal inah piangin a sei lian a, rethei awmzia leh mi retheiten hna an thawh nasat zia hi a hre pha lo niin a lang. Ram inrelbawl dan a dik loh chuan hnathawhin awmzia a nei lo fo a, mi rethei an pung a, mi an that chhia tih a hriat chuan a nawmsakna zawng zawng te kha hlip vekin mi rethei tana inpek awm tak a nih vei nen, mi rethei chhiah pek khawmin a intilal em em zawk si niin a lang thei a ni. A mite an rethei em em laiin ani chuan nupui ze sarih leh hmei ze thum lai lal inah ruai a chhehpui dur dur reng a, A hma lama sawi tawh ang khan an chhungkaw ei tur chu Israel hnamte chuan a inchhawkin an supply a, a man hu tawk pawisa a pek let bawk an hre lo a, a thlawnin an chawm tawp niin a lang. Anmahni chhungkua an hau tak chu sawi loh, mikhual a nei deuh reng a sawi a ni bawk a, chu ngawt pawh chu hau tak tham zet tur a ni. A rangkachak no leh a bungbel zozai te chuan a ram mipuite retheihna chu a chhawk hauh dawn lo a, chhawk a hnekin an tan phurrit a tling tak meuh meuh dawn a ni. A dik tak chuan India ram lal ropui, Magadha lal Ashoka, BC 304 atanga 232 kha tluk lo tak niin a sawi thei a. Ashoka kha chuan kum tin mi rethei hnenah a thlawnin eitur leh thawmhnaw te a sem a, amah pawh Solomon-a anga intih ropui leh nawmsak bawl kha a ngaina ve lo a. Solomon-a anga tih luihna a mi chhawr ve vak vak chi niin sawi a ni lo bawk a. Solomon-a kha chuan a mite kha sal angin a en a ni ber a, Asoka thung chuan a mite chu ka fate tiin a ko a, amah chu chhungkaw pa ber angah a inchan a ni. Asoka chuan a sakhua Buddhism thehdarh turin a fanu neih chhun Sanghamitra leh a fapa Mahindra te chu Sri Lanka chu tih laia Tamar Parni an tih lamah a tir a, Sri Lanka lal leh a mite chu Buddhism-ah an let vek a ni. Chu mai ni loin Buddhism puithiam lar deuh deuh, Madhya Yamik Savitra te chu Kashmir leh Afghanistan-ah te a tir bawk a. Nepal, Bhutan, China, Mongolia, Cambodia, Laos, Thailand, Burma, Vietnam thlengin a sakhua a theh darh bawk a ni. A thenawm ramte chu thianah siamin a tanpui a, damdawi in te pawh a sak sak a. Solomon-a anga thenawm ram lal fanu neia thian siam chi a ni ve lem lo niin a lang. Asoka chuan lal inah eng emaw nikhuaah, puipun nikhuaah te sa ei a khap tlat a, lal chhungkuain ramsa an pelh a khap a, chu mai ni loin rannung te chu duatin tihhlum mai mai pawh a phal lo a, damdawi in te a sak sak hial zawk a ni. Solomon-a erawh chuan chutiang chu a ngaihtuah pha vak lo a, Solomon-a ni khat ei tawk chu Bible-a kan hmu angin chhangphut dip leh tehkhawng 30 leh chhangphut tehkhawng 60 a ni a, Bawngpa thau tak sawm te, bawngpa tlami 20 te, beram za te nen, chung lo pawh chu sakhi te, sangai te, sakhi pa te, ar chawm thau te pawh tih hi Lalte pakhatna bung li chang 22 hnih thumah kan hmu a ni. Tin, Asoka chuan khualzin mite tan a khat tawkin kawng sirah tui chhun chhuah a siam a, Kawng tihlim nuam turin thing a phun tir bawk a, Isua pian hma kum 300 zeta Asokan tihna chang a lo hriat tawh. Kawng sira thing phun chu Isua pian hnu kum 2000 liam tawh a Zofate hian kan ching chho ve leih leih chho a, chu pawh chu tam takin a hlutna pawh kan la hre pha lo hial awm e. Asokan a ram mipui a enkawl dan, a en dan hrim hrim leh Solomona'n a mite a enkawl dan leh a hmuh dan hi thil inpersan tak niin a lang a ni. Solomona khawvela lal fing ber kan tih chuan a sakhua theh darh turin a fate chu sawi loh, a mite chu khawiah mah a tir chhuak lo niin a lang a. A finna leh a hausakna te chu Lalpa ram zoh nan hmang loin amah leh amah intih ropui nan a hmang a. Lalpa ram zoh chu sawi loh amah zawk chuan milem a be lo chauh a ni. A nupuite sakhua a zawm titih a, tlema tlemah a bo hlen ṭhelh a nih kha. Hmanlai miin nupui pakhat aia tam an neih theihna hun pawh lo ni teh reng se, nupui 700 leh hmei 300 nei hi lal fel tak leh ṭha tak, ram leh hnam hmangaih tak thil tih a ni thei lo ang tih hi a rin ve theih a ni. Solomona chuan a pa Davida hmalakna chhunzawmin temple ropui em em mai a sa a. Chu chu duh tawk loin lal in ropui zet mai a sa leh a. Hei phei hi chu kum 13 ngawt mai an sa a. Mipui chhiah pek khawm atanga sak a ni si a, an retheih phah ve ngawt ang tih hi a rin theih a ni. Solomona finna kha tunlai angah chuan a hman tlak tawh vak loin a rinawm a. Kan Chief Minister ni se bang turin kan nawr luih luih ang a, mla term khat pawh a Chief Minister lo tawp ang tih hi a hriat reng a ni. Lal thutthleng dup nuam taka thu chungin thufing pui pui a siam ang a, a mite an re theiin a chhawr rim em em thung si a. Lalna te thuneihna te hi mahni invur nan leh nawmchen nana min an hman chuan an lalna an thuneihna chuan a daih rei thei lo tih hre lo lal chuan a lalram chu a ti chhe der mai a. A thih ve leh a fate chu an buai nghal a, Rehoboama leh Jeroboama te chu a inrem thei ta lo a. A pa ber Solomona at man chawiin Israel ram chu ram inngaih lo tak mai pahnih, Israel ram leh Juda ramah a inthen ta a ni. Khawvela lalfing ber chuan a fate enkawl puitling lo hle a. A dik tak chuan a ram enkawl dan hrim hrim pawh hi mifing ram enkawl dan tur chu a ni lo hrim hrim a ni. Pathian hnam thlan meuh Israel ram chu kum za em pawh daih loin ram pahniha an keh darh a, vawi khat mah a inzawm leh tawh dawn lo a ni. Hetiang em em a lal ram ding rei lo hi history a ram lar ve si ah chuan an vang ang reng khawp a. Aigupta lal ram te, Persia lal ram te, Babulon lal ram te, Rome lal ram te, Ottoman Empire te, British Empire te, Mughal lalram te pawh kum zatel an ding thei a. Pathian meuhin, Ka thinlung ang pu mi a tih leh Bible in khawvel lal fing ber a tih te rorelna Israel lalram heti em em a an tlo lo leh an ropui rei lo hi Davida leh a fapa Solomona at dun vang leh rorel an thiam loh vang liau liau niin a lang. Pathianin finna pein vur viau lo phei se chuan an tla chhe hlen ang tih pawh hi thil awm thei tak a ni. Chutih laiin Pathian hi a tha em em a, an sualna te chu a ngaidam ngei mai a, mahse dik tak chuan an pa fa chungah hian a lungawi lo hle tih chu kan hre theuh awm e. A lungawi lo avangin a hrem pawh a hremna viau reng a ni tih kan hriat kha. Awl heti chinah hian kan duh tawk ang a, kan sawi tak ang hian Davida leh Solomona chungchang mi sawi tam loh zawngin kan han sawi ve thung a, a ni lo zawnga lak kan tum lo turah ngai ta ila thawm e. Kan sawi zawng zawng te kha a ngaihnawm tur ang zawngin ngaithla ila, inhnialna chawk chhuak leh Pathian thua Bible-a Pathian mite sawi hnawm tumna lam a ni lo a, mihring an nihna zawnah thil thleng ve thei a ni a, Chuvangin a ngaihnawm tur zawngin kan han tarlang a ni. Hemi a nih avang hian Bible-a an chungchang tarlante hi a dik lo e tihna lam a kawk chuang lo a. Heng thil zawng zawng te hian Bible-a Pathian mi ropuite chanchin hi a dik ngei tih a finfiah zawk a, a nem nghet zawk a. Heng thute hian Pathian chu ngaidamtu, ngaihdam theih loh nei lotu Pathian a nihzia a lantir a. Eng anga sual nasa pawh lo ti tawh la, Pathian tan ngaihdam theih loh khawp sual lian a awm lo ve.